Zanin chu tihian ka ngaihtuah lockdown avanga hmangaih ber te hmu lo rei tawh tlangval leh nula te tan chuan dan bawhchhiat te pawh a chak awm rum rum awm mang e. Mahse nakin zela hlim taka kan nuih theih nan tuna inven hi a pawimawh em em tih biahthu kha WhatsApp lamah te lo inhlan tawn mawlh mawlh phawt mai ula a la tha rih ber maiin a rinawm e. Covid 19 update hi lo en hmasa leh lawk teh ang. India ramah nitin record thar India in a nei zel a, hrileng hian a vanglai a thleng tan dawn chauh a nih hmel a ni. Nimin khan India ramah hrivei 3656 lai hmuhchhuah thar an awm leh a, May ni thum kha ni khata hrivei hmuhchhuah tam ber ni a ni a, 2952 hmuhchhuah a ni a. Nimin khan he record hi kan khumna hi a turu hle a, 3656 hmuhchhuah niin a hmaa record kha 704 laiin kan khum a ni. Vawiin hian kan dinhmun tur hi a la chiang mai thei lo va, chanchin buatsaih lai thleng hi chuan mi 1116 hrivei hmuhchhuah thar an awm tawh a, result chhuak kim se zanin zanlai pelh hnuah vawiin dinhmun dik tak update hi a hriat theih ang. Tuna India ram dinhmun khaikhawmna hi lo ngaithla leh ila, confirm case India ramin a nei tawh zawng zawng hi Singli 8350 a tling tawh a, death report hi 1650 niin recover 1351 an awm tawh a, Active case hi 30 335 an la awm mek a ni. Khawvel pumah confirm case hi nuaih 36 singriat 2 42 an awm mek a, death report hi nuaih hnih singa sangli 342 awm tawhin recover damchhuak hi nuaih 12 singhnih zali 29 an awm mek a ni. Khawvela hri tuarna ber US ah confirm case hi nuai 12 singkhat sangsarih zakua 84 an awm tawh a, death report hi singsarih zaruk 53 niin recover nuai khat singriat sangriat zaruk 28 an awm tawh a ni. Graph a a lan dan hian line hring hi damchhuak an awm dan a ni a, A changin a sang chho viau a, a hniam thla leh thin a. Tun dinhmunah hian damchhuak hi an sang chho leh mek a, recover rate hi za a 72.89 a ni mek a. Serthlum rawng line hi thi an awm dan a ni a. March thla chhung khan an thi hnem em em a, April atanga tun thleng hian san chhoh chang awm mah se thi hian tlem lam an pan mek a. Hniam lam an pan chung hian death rate hi a la hniam lo hle a, za a 27.1 1 vel thi ang an ni a. Death rate hi hrileng dang ngaihtuah chuan a la sang em em a ni. Heng report zawng zawng hi darkar tin, minute tin a danglam reng tih erawh hre tel leh ila a tha awm e. Tichuan kan thupuiah han lut dawn ila The Five Eyes ten Coronavirus chungchanga China dik lohna an hai chhuak ta teuh mai. A hmasain The Five Eyes hi tute nge enge an nih lo sawi hmasa phawt ang hmiang. Ram panga atanga intelligence intelkhawm thawk ho an ni a, joint co-operation neiin signal engkim inhlan tawn tura thawh hona thuthlung ziak an ni a, intelligence alliance an ni a, An thu inhlan chhawn leh thil engkim ah tawng hrang hrang hmang ni mah se official language atan English an hmang a ni. An theu neu lo a, an hmalakna ah an hlawhchham ngai lo ti ila an hnathawhna that thin zia a tarlang chiang ber awm e. The Five Eyes ah hian a hming ang hian ram panga an awm a, chung ram te chu Australia, Canada, New Zealand, United Kingdom leh United State of America te an ni a. Second World War leh Cold War hun lai te khan an information hi tangkai takin hman a lo ni tawh a. 1941 daih tawh khan din a ni tawh a, an hnathawh dan erawh her danglam zel niin tun dinhmunah phei chuan The Five Eyes te hian heng ram panga te intelligence database zawng zawng hi an hmang thei vek ti ila a dik ber awm e. Chutiang chu a nih avangin thil chhui kawngah chuan anni tluka chak thei tur intelligence tha hi an awm awm lo e. Tichuan The Five Eyes te hian coronavirus khawvelin heti taka a tuara a darh chhan hi enge ni chiah tih chu an chhui ta char char mai a. An chhuina leh khawvela a darh chhan phek 15 laia tha intelligence report chu an ziak chhuak a, an tlangzarh thei ta a ni. A tlangpui lo sawi dawn ta ila a tha awm e. Five Eyes Intelligence Report ah hian laboratory a coronavirus zirchianna atangin tuna coronavirus leng mek hi 96% in genetic thiamna hmanga siam danglam niin a lang a ni tih a ni a. Chuti anih chuan White House ina China a puhna hi a dik chho mek zel dawn ni te pawhin a lang a, a khawi ram leh khawi climate ah pawh a hlauhawm dan a ngai reng dawn tihna a ni awm e. The Five Eyes hian bak atanga hri hi inkai darh a ni tih hi thil risky tak a ni a, a ni theiin a lang lo an ti leh zel bawk a, chuti nih chuan khawi atangin nge mihringah a kai tak ang tih leh zawhna lian tak tak hei hian a rawn keng tel ta a ni. Mahse, Five Eyes hian an report ah hian Wuhan P4 Laboratory China atang hian tih luih thil ni loin tihpalh thil thua leak out palh a, chuta tang chuan mihringin an kai darh tan ta a nih hmel a ni an ti a. China sorkar pawhin he thu hi a thup niin a lang a, Donald Trump administration ngaihdan a nem nghet chiang ta hle mai. The Five Eyes report ah hian coronavirus natna lanchhuah dan dik tak leh hri a darh tih hi a hma zawng zawng khan China hian a ngawih bopui Keep Silence Yearly by China tiin a report bawk a ni. Hei mai a ni lo a, Chinese search engine atangin coronavirus chungchang reng reng hmuhchhuah theih loh turin paih, snuff out, vek a ni a. Hemi awmzia chu coronavirus China-a a darh tan dan leh engkim mai China ram chhunga coronavirus chanchin dik tak internet atanga zawnchhuah theihna zawng zawng paih bo vek a ni tihna a ni. WHO pawh a mawng an hlim lam ta kung mai bawk a, hrileng leh natna laka khawvel hmachhuan ber ni thin. WHO chuan January thla tawp thleng khan mihring leh mihringah coronavirus hi a inkaichhawn theih tih hi a pawm lo a ni an ti bawk a. China ram thenawm ten evidence an neih te pawh a ngaihsak lo a ni tih Five Eyes Intelligence hian an report ah an tarlang bawk. Tin China hian hri a darh tanna leh laboratory awmna hmun Wuhan khawpui Hubei province hi tlawh pawh theih lovin a lockdown a, hei pawh hi hun rei tak chhung ram dang hriatah a puang zar lova, coronavirus la awmzia hi a thup zel a ni ber. Tichuan January ni 23 thleng khan Wuhan lockdown a nih hma leh lockdown hnuah mipui sing chuang fe chu an tlan chhuak a, mahse ram dang South Asia ramte US, Italy, India leh Australia ah te leh khawvel ram tam takah February thla khan lockdown a ngai tih an hriat hmain thlawhna leh lawng hmang tein ram dang hi Wuhan atanga tlan chhuak te hian an pan a, China hian a thawn darh tluk a ni a. Hemi avang hian US pawh hi a thinrim a sosang hle a, ram dang lo inveng turin eng thuchah mah a nei lo a ni tiin The Five Eyes report ah hian tarlan a ni bawk a ni. Hei bakah hian Report hi a tam lutuk a, kan hriat chak leh kan inrin siak luih luih reng mai ho te ka rawn point out a ni a. Report tam tak en hian China hian thiam loh a chang chho zel dawn niin a lang a. Chutih lai chuan Mizoram lockdown tlema thlah zalen a nih hi kan dawl zo lo hle mai a, mipui te midang tan a ni lo, keima tan a ni tih hi hre tharin social distancing leh mask vuah te hi tih loh theih loh a ngaiin Zawm hram hram ang u. Chuti nih loh zawngin Spain leh Italy te ang maiin hri kan nei lo emaw kan tih chhung hian nasa takin kan pul puk thei tih hre thar ila, sorkar dan siam hi sorkar tan a ni lo a, i himna tur a ni e.